voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu ton lo kar ti hla kha guitar ol samten perdan kan zir ho le don ni he hla hi zir tlong pui sakna ki khan karon soi fi adona masabera chuan e in kan langa asanga di mai a aniama i chuan E7 kan hmang bokang E7 chu E kan meta kuzung u da son khan E7 a chuanin A7 kan hmang bok a A kan meta alai kan me na chi kha kan da son nga chuan A7 ani nga chuan minor a hian B minor hemi kan bar thiam lo chuanin second fret a khan first string chau kan met mai don tlai kha chu ngai vekin kan dang ti kha na chuan fourth string a trang strum thla khan chuan he hla po hian strum dan chi khat chau kan nei lenga chu down up kha kha bul tanga top thlengin down up down up ti hang kan kwal char charang shul thiam mo nem thiam mo na di nei reng zong en kin tuar ve mo kalen rual ten sak mel ton lo kar silung len khatia strum chu kha na mai bul tanga top thlengin he hla po hi hlamirin in hria thiamol samnan karam play lenga uluk doni lo ngai thlale don nia